กุมจะพิสมปนิคันอิงเลนาควรนปังปนิรำหน่วยกงเบานิอมตักอันมัวอันจงจูตูมาเร่งจวนอันเทียมลวะอันถมโนโปมีดังเตถวมอังอันินเบลลวะมักตะเบรไม่จูอันวุ่นฮีอาชิงเวกไม่นี่เตียงจวนมีแต่ชวนอันเอ็นกอลชาวตาอาสับจงเตจิรตีรินอันเหล่าจงไทนูจวนอันรำดานจูอันสวยตาอาอันที่สวยฮีอามักเลอาจูวางอันยาเฮกุมสังขัดโดนเลี่ยมนัวโป The Green Children of Ulpita นปังชิงแต่จันจินฮีสวยกันบานไทยแรงเหล่าสังขัดจะเรียดสมนิปริยดคานโรลทาร์บักขัดจูนิวเรมบากามีปุยจิกลุยนาจวนกลินอาหอยหายนัสเลมายาดานจูอาปางไงหลลละวันนี้อักลชัดไทยลวะอาจงปวดจงเฟียเลยไทยเราอาโตปะจวนปุลิสปนิตจวนมูอินเงยทิลเจียตีนันหันโซตานปังจวนเอ็นวลปลาวกิงอาช่วงจวนขรบปนิเชียฮีอาลวินเจียกะจูเลขาจงจวนตุนเทงอันสวยทริน The Mystery of Caspar Hauser จูอาลาวชวกตาอันนี้เอพริลสังขจกวสมนิปนิคานฟรานซ์โคปขัดบริเตเนียนปังกุมนิมีปาวลินปิการ์จูอัลโบวาPolice tele mi tam tak chuan an zong huta ma se engma an mu zo lova achung te po beidongin athi to ni in an ngaya thakhat nu a chuan pauli ni chu an khua atanga kilometer zathum som ni pakhat zeta hla kho pakhata alo teinel maya achung te chuan an fanu bo an mule ta chu namen lovin an loma ma se an fanu dana chuan enge modik lo riau hi omin an hretlat mai niตุนจุมเฮียน history นปังจันจินมักตักปฐุมกรันทางชัวกะที่เข็นดานเละศิลฟีนมูมัลตักเตปโปให้ชัวกันตุ้มเวปาเละโดนนี่กุมจะพิสมปนิคานจวนอุลปิดขัวจูทิ้งกลางโคเตตักเตฮีอันนี้ขัวฮีอิงเลนาซัฟฟอกคาวน์ตี้อมันนี่นี่ขัดจูรำนัดกปะขัดจวนกงเบานิอมตักมีปาเละไม่เชนเอาปังรำลำจังรอนชัวขลุลไม่เตจูมัวจูป้าชวนนปังเตจูอาหารปันนายมาเซนปังเตอาชวนเองหมดทิลป้าไงเราตักไม่มุงาละอันถ่วมอินเบลฮีแห้งหุ่นลายเละมาเดวะโปอันจีไงเมียเราอันละหงไงเร่งเราชวนอันอินถ่วมาจูไอมาอันมิดละตาจูอันวุ่นรงจูอันนี้อาชิงตัดไม่นี่เบียกันหันตุมาอันจงจูตู้มาอินันเสียมเดร์เราไม่อันรักนกอันนี้เบอร์นปังเตจูช่วยอินซาริจาเดกัลนั่นเองชวนอันดาตาซาริจาตาฮีอันคบปะหัวซาอันนี้นปังเตดินมุนอาหารเชียชวนอคงไอเอ็มไม่จูวางเอ็นกอลโปจูอินหัวมตาอันนี้มาเซนปังเตชวนเอ็งมาอันไอดูละว่าอันริลลาจูอัตรามที่อลังเร่งไม่บุกเสียนี่ตั้มตักชูจูไอตัวช่างอันหลุยปอินเอ็งมาอันไอดูเร่งละวะจงขัดจูซาริจาตาเตไอรองบอลตัวป้าจวนบาสเกตินบินจงมีอาเซียมตัวจูอารอนโจยาจูบินอันหันหมู่จวนนปังเตจูอันลมเอ็มไม่อันลาอันไอตาบอร์ไม่เตียงจวนอัดถาจูบินริงดจูจวนริงซาริจาตาจวนซอยอินจะช่างเตจูเมลเชียตีรินเคลมจวนอันไอเวตาจะดังเตอันนั้นไอตากนูจวนอันวุ่นชิงเตปจูโซอินอะไรเวตาเช็ดตามาเซมีปนเอาปังจกจวน depression อันไอตาอดัมเหลาจุยวักมายอันบูรัลตานี่ไม่เช่นเอาปังไอโรจูอาริเซลนะอาชาเหลาเลียนเวเซล่าซาริจาตาเตจวนอันเอ็นกอลชาวตาเซล่าอังกฤษเตปโซอิน ABC จังอินเซอร์ตีรินอาจงเทียลจงไทยเวตาซาริจาตาจวน Green Children of Ulpit เตจันจินดิกตักจูเชียตตุมตาริจาตาจวนไม่เช่นเอาปังจุตุงเออันนี้ตีเละคอยจังโลกัลเงอันนี้ตีจูอาหารโซตาอาชานนะจูคอยเวลามุนเอ็งมาเฮียนอันนี้เราไม่เช่นเอาปังฮีอักเนสตีอินอามิงอันผัวสักซาริจาตันเฮน่าชวนน่าจันจินจูสิลตามีปนเอาปังบอรัลตาค่ะอันนาวนิทูอาสวยอาป้าเตอันซง
ปุกpakhat an hmu a chu puk atanga daron ri chu an hria a akne si soidan chuan chu thil ri chu ari hriat to a chuan adang lamina moi ber ti in a soya chu dari chu an zui ta a puka chuan an kal zela puk le lam ku a chuan an chuak ta hlol maya akne si soidan chuan an ron chuana chu an han hoi vela khovel dang dai ang hini in a soya akne si chuan an omna hmun chu leihnoi kho pakhat St Martin's Land ani thu a soya a soidan chuan St Martin's a cheng zong zong chu leihnoi a vek kho sa in an vun po hring vekin a soya an omna chuan ni a om velova ma se eng reng thunga ni satak om lo wang chuan engkim mai chu a hring hlup vek mai ni mitam tak chuan akne si te omna hmun chu anin rin siaka ulpit khomi te chuan Fairyland mi hring te khovel ni lo khovel dang iti mayang chu tiang atanga local chu an ni an ringa ma lai atanga an soi thin danin heng fairy ram hi ngopik tak tak pal tlang phot angai thun soi thina chu wang chuan khomi te chuan he thil hi ti tak zetin an ringa ni tunlai de ulek zok theory a chuan naupang te chuan alternate universe an pal tlang ani an ringa alternate universe chu kan khovel letling chia khovel dang ti na ani mai e an khovela chuan tiang chuan sikle sa po dang dai maya chu wang chuan an thom hno te po dang lamin an tong te an ele in thlengin har sat na an nei pha ta ni in an ringa ni hei lo theory tharbera chuan naupang te hi alien an ni te an ringa chu an rin dan tlang lon ber ani chauta a tiang chuan akne si chu khovela mihring te kho sak dan mil chuan a in siam rem thei ta a unau pa ero chuan a thei ve ta lo ni in an ngai ani mitam tak chuan ulpit thil thleng hi thon thua an ngaia ma se an chanchin hi thuziak rin tlak tak mai record a oma thon thu ringot chu ani rin om lo hle Ralph of Gokesal chuan naupang te en kol tu Saricha tangai hi interview anei puya naupang vun hring te chanchin hi sei tak mai aziaka apa te hawan zon dan te dari moi tak an hriat dan te puka an kal dan te po chip chiar takin a in ziak veka puk le lam an chuan chuan ni chu a eng an ti em maya boruak po alum nuam hle an tia kho chung mi ten an han pan nai don chuan an unau chuan an tlan chi a ma se an ron chuan a puk chu an hu zo ta reng lovani an chanchin ziak tu pakhat chu historian William of Newburgh ani a ani hi khodang dai a cheng ani na in an chanchin a zia hi Ralph zia nen danglam na tam lo hle a Ralph zia kha chuan an chanchin hi angai nom tur a zia bel nual maya an chanchina hian long suam mangte zombie te an tel nuai mai ni ma se a thon thulai mu ero chu adang lam chuang lova William zia kero asakhat deva chanchin bumi in chanchin thar an lakhoma an ziak ang deuh hian fel fai takin a ziak thung an thu ziak dang lam na langsar ber chu akne si hun man chho zel dana hian ani a pakhat chuan Saricha ta hnuaya hian hun engemaw chen a khosa zuin a ziaka pakhat zo kero chuan English sarkara na poimo tak chel mi pakhat nen anin nei ti in a ziak thunga man laya an lo chin danin a ziak tu piang hian tlem an bel zel ni in alanga an chanchin hi mi hrang in an ziak nem hle a ma se heng zinga hian Ralph le William ate ziak hi a masaber ani wangin rin tlak berangai ani atira khan fin fia le soi fia kha kan tumang khaka hantia ani na taka chuan tun tuma kan ngai thlak tur ho hi keini aya thiam le hrezok te po in an la soi fia thei lawani ti kha hriat ve reng tho tur ania meini somni paruk sang khajariat somni pariat khan Germany khopakhat Nuremberg ka chuan rol thar tir te hi kholaya pan mu malpo nei lo chuan awak maya akal dan hi no pangkal thei tirang hi ni in an ziaka tin atong po no pangtong zir tran tirang maya fia lo le hriat hlei thei lo hi ni a police ten an han pan hnaya an han bel chian chuan thil om dan chu adik tatlat lo mai ni pano pang in thuam dan chu kuddo hi a ang bera a phei kho ka chiat to ma wang chuan kalpo akal tha thei lo hialani
ma se romol thachi man tau tak mai apai thunga a romol tlanga chuan horop pani ke le hi moi takin a in thuya anek tai po silk ni in man tau tak ani a atira chuan mi pano pang chuan police te kianga chuan thu tam a soilova akuta chuan envelope akeng boka an han en chuan a thuziak tran tir chu cavalry officer chi bai buk na ni in hain zia dan chuan ale khaziak tu chu akeng tu no pang nen chuan in lai chin na engman nei lo thu in ain trana ma se afapa ang chia a en kol seilen ani thu ain ziaka tin a pian tira tangin voi khat ma in a chua san lo thu ain ziak boka tu man khoyami nge ani ti po an shelo reng ani lekha a chuan mi panau pang chuan apa angin sakor chung chuang mi ni adu thu te po ain ziaka ziak le chira thiam thu po in ziakin tiang chuan captain chuan adu chuan lo la luta adu lo chuan lo khai hlum mei turina in ziaka a ziak tu chuan no pang chu ama a Nuremberg a akal tir nge ngai angai thu te po in ziaka akal puyani chuan a thi don thu te a in ziaka ni police station a chuan mi panau pang chuan a ming chu Kaspar Hauser ani thu a ziaka chu no pang mutu te chuan mi panau pang chu kumsom paruk ani to na in no sen khosak hian khosa antimaya akal dan te po an soya no pangkal thei tirang hi ani anti ni mi inan biak po in an biak dan ang chia chuan a chang let ve mai zel ti ten soya a dan chu amak hlena in mi te chuan mi pa ngai ril ru apu ni in an soi boka a han ha chol nu chuan a chan chin te po soi thei ta a khoya tanga local nge ani ti te khopuya chuan engtin nge lo thlen ti te po soi ta a Hauser chuan adam chung zong chuan tan in ang mai sak pindan te tak te a hun zong zong a man vek thu soya chang thop le tuibak engma a ngai lova puan sin tur pek ani a in khol lem na tur thinga siam toy slem pek ani boka chutianga ada tu aman tu chu tunge ani a riat lo thu le a mel po voi khat ma a mu lo thu a soya pindana local nai reng reng chuan chuat lam en turin ati thin wang ni in a soi a mel chu relo ma se a ori ero a riat chian hle thu a soi boka Hauser chuan kalna tura nei zui tak lo wangin tual chung school headmaster George Dowmar chuan a hruai hong ta a lekha te po zirtira Hauser a kho sajia chu ama soi ang che chuan George chuan ama a khung ran thin ang che hian a kho sak thu soya George soi dan chuan Hauseran dar thalang a mu masak bertrum chuan dar thalang hnung lama mi om tur anga in nung lama bi nge nge thu te soya bati al amu piangin a al lai chu man tumin akutalo ti kang man zia ti te engkim a ei theina in adu ber chu changthop le tuyani ti te asoyani tongte a han thiam chho ve tak zela chuan anun dan te po chu chiang kwang zo kina soi theya mu mangai mangtlut tlut anei thin thu soya amanga chuan kullian em maya hian lo omin papakhat thomna dum vek ha ngun nam keng hi a muthina meichia thomna man to tak in bel te po a muthina chu amang chu anun hlui ani thayangem ti te angai tu thin thu a soya ni kho han reya a chanchin te awang chuan tual chung milar tak mai ani chawa khomi te hun khoral na thatak mai ani chawa a omna thin chung chang te chu anin rin siak lai thina then khat chuan hetianga adin muna soilai hian conman mi bum mangani te an ringa lar tuma wanga chutianga khosa chu ni te nan ringa chuti lain thu thang mak tak mai a om boka Hauser chu engram lal fa pa bo emo ani ti in an soya anu le apa ni an rin chu Grand Duke Karl von Baden le Stephanie de Beauharnais ani a Hauser chuan dot a soya moni chuan a hun lo local zel tura ala lang chuak em don ani sang khat zariat somni pako kum khan trum khat chu Hauser chu in hnuaya alua hliam turin alo let reng maya thisen a chuak na sa hle a Hauser chuan kuthak tu chu ama man tu Nuremberg katir tu kha ni na soya ma se alu atanga keler thleng thomna dum deka a in thuama wangin
a mela mu thei lo thu soin a o ero a riat chian thu a soya a betu pa chuan I thi tho hi ngai ani Nuremberg ke chu san ma hian a tia a hnu thatle ma han ral le chuan Hauser chu midang ina om ta a ma se thil thleng om le ta ni Hauser chu tu ti riat lo mi tu emo hian silai na ka pa ma se a hnuwa soile dan chuan bookshelf a sang takale khamurem chu lak tumin thu thlenga do a ma se che sualin banga silai in tar chu atok puak paltani in a soi le thung Hauser chu mi sang sang ina om kwalta a om to na chung ku apiang in an soi chu atira chuan no pang fel takni hian a langa ma se ado thei hle an ti zela sang khazariat somthum pathum chuan Kaspar Hauser chu midang ina omle to in December ni som pali ania a omna in kong kapui chu aron nek hongrop maya thisen a chuak na sa hle a oma chuan hliam na tak mai tuara a soidan chuan khotwal pa ka chuan mi tu emo hian pars aron pe a vit zui tamai ni in a soya pars po pa ka chuan a lo om reng thu a soi boka a thu soi chuan omzia anei lo ema wangin mi te chuan a in hliam ta fo mai chu an ring hlel tran ta hle a ma se a soyang chuan police te chu pa ka chuan an han kalta a soyang chia che in pars po chu a lo om nge ya parsan han honga chunga chuan lekha lo omin kunzia khorop ma se aletling zonga ziak hi alo oma thuzia kha chuan Hauser chuan kamel mangle ka chen na te po ashil to nge yang che umo Hauser soi ngai lovin kaiman kan shilang cheu Bavarian ramri tang local kania lui kianga ka oma kaming po kan shil lo teang cheu MLO ti hi ain ziaka apoimo lai zong a khoming te lui ming te chu ziak lang lovin ada ol zela a ming po MLO ti che hian in ziaka he akut torna hian thilrin hlelom tak mai a oma he mi tum hian vur atlana sa hle a an vakal hian ke hniak pakhat che an va mu a Hauser ke hniak ani a tin lekha hi atlang zum laya the lu theu ani a heng hun laya an lekha the dan pa ngai ni lova Hauser ero chuan hetianga the hi aching tlat thung thina a thuzia ka po hian Hauser chin em mai thuziak dek lo le kim lo grammatical error aum nual boka chung thil te chu an han hriat chuan ama le ma in hliam chopani an ringa hemia hliam hi chemtea vi ani a thuk hle a mi te chuan adu ai thukina invit an timaya ni thum hnuwa chuan a hliam chu boral puita ani a thi hnu po hian mi te chuan Hauser chan chin chu chui chu an tumzui zela then khat chuan Prince of Baden lalfapa ni tak te an ringa Baden lalfapa pakhat chu sang khazariat som pani apiang ani apian tir hian no pangdang thilek lek to nen thlak thleng ani hetian ti chan chu alo than len hnu ro a khom ve theilo nan an ti ni inan soya anu le apa chu Karl Grand Duke of Baden le Napoleon a falak Stephanie de Baden ni inan soya ama berathi ta ka chuan omzia om thui to lova sang khazariat somsari paruk chuan historian pakhat Otto Mittelstadt chuan Hauser chan chin chu chuita ma se lalthi chana kai lo thu soya historian dang Fritz Strauss ponaron chui le Otto thil chui chu ron tui ni in Hauser lalfapa ni ti chu fiam thonui zat thlak tak mai ni aron ti vele ta sang khazakwa somnga pakhat khan Grand Duke ring tu nu thuziak chu chanchin bulam chuan an ron tar chuaka a lekha a chuan atu padam lo dan te a hrisel lo chho dan te le a thi dan te aron soifia chuta chia chuan Hauser chung chang chu adik lo ani ti aron lang chiang ta ani Hauser chu tual chung thlan mola phu mani alung te phunin thu hetiang hian a inziaka helaya hian Kaspar Hauser ruang chu azala mi ngai tu na ti boi thin chu a pian chin hriat ani lova a thi dan po hi thil makani sang khazariat somthum pathum ti hi a inziaka alim te po din ani Nuremberg an mu masak berna lai ko thlera khan ani
tiang chuan a hring nun chu kumza chung te mek mai mi ngai to na ti boi tu ania tuna chuan Kaspar Hauser alim chu kumza chuang lo le tura mi ten an hu apianga an ngai tu zui tur ani ve don ta thung ani Picard chung ko hi France a khopakhat Britannia cheng an ni a kumhi mi Paulini chu unau pakozinga pakhat ni in April sang kha zakwa som ni pani tok chuan Paulin te unau chu pona in fiamin an kot kayan oma hei hi an ni tin hun kho ral ve dan ber ania choi tura an han kal khom chuan Paulini chu atel ve ta hau lo maya anu dar kar tlem te a chuan mi za som nga vel chu pung khomin zon na an beita a an huan kil tin mai chu zongin an in pia lamram nuai te thleng chuan an dapa ma se Paulini chu mu tur reng omlo huna han liama mi te chuan an rin dan te an soya sangalina se aniang ti ten soya an khua a papakhat chimney cleaner mai khu chuan na ti fai thin chu an ring hlel deuh boka a chan chu amania Paulini sweet pack alo tum wang ani a an then omte chuan chu mini chuan Paulin te in kianga papani an hriat ngai lo an mu thu te pon soi ve boka ma se han chui zui tlak engma om theilowa kumni chawa upalani wangin chutiang thleng adam theipo an ring to lawa ni te han liam zela Picard chung kwa chuan an fanu an unau nu Paulini chu an mu to ngai don lawani ti an rethiam ta a an rel runa ema ti ngai naum si lo ma se mak tak main thla a han ral chuan thil mak dang alo thleng ta tlat maya me chano pang pakhat sherbok khua a kholaya awak mai mi inan mu thu ania he khua hi Paulini te omna Brittany khua atanga kilometer zathum som ni le pakhat vela hla ania chu me chano pang chu kalngai na shelovin kholaya chuna tei ateya a hlawani ti a mela polang thaya ama chawin ani boxi a police lam chuan no pang thalak chu Picard chung kwa te chu an han entira mak an ti hle a Paulini ani tlat mai man mo takin sherbok khua chu an pan ta wanga ma se Paulinin achung te a han mu chuan engtin ma omlova han lom mel po hian a lang lova Picard chung kwa chuan an han thut na ya an han bia a no pang chu a om dana dik tlat lo Picard chung kwa chuan a hlau em wangin ala dik thailo ni hi an tia doctor ro chuan eile ina tla cham deuh ti lawa chuan engma dik lo na ama omlo ati boxi a Picard te po chuan no te chu an fanu tak ani angem ti te an ngai tu ta a an mela in anga an sam sei zong a in anga an mit mu pol te po a in anga an tak salen zong po a in anga ma se anu le pa chuan engemaw thil dik chi lo om chuan an chung ri lan hretlat maya ti thaidang an nei to chung lova no pang chu an hruai ho ta a in le avel te a mu huna a hriat na te poron pa ngai le ma na ti an be sei ni in an han thlen chuan Paulini unau nu pakhat chuan alo hrenga la Paulin ti in alo kong nga la chu ringot po chu anu le pa te tan chuan ha dam huai na atlinga anu le pa ngai dana chuan Paulini chuan ngai anga omle tur chuan hun tam tak alama mo don ani ti hin ring ani ma se awa han teulo tak em kar engemaw zat nuwa chuan lo nei tu pakhat chuan Picard te huana tanga mel khat vela hla a ruanga chara alo chehle to maya ruang bula chuan me chano pang thomno omin chu thomno chu Paulini ta nge alo ni a boni a ha nge kha ani chu me chano pang ruang kianga chuan mi papui tleng luru om boka alan dan chuan tual thi na pani chui tur om ang ta hle helai Paulini ruang an mu na hi an zon ni khan ne taka an dap vek na lai mun ani a police te chuan anu fe a chulaya chuan ruang chu an da chople ani an ringa athom no thataka the ani dana khan tual thi na chu ani nge ina langa ma se ruang an han en dik chuan doctor te chuan a thi chan takero an chiang thailowa police te chuan thil thlenga chuan mi pahnih
ชุยบิงเดวเล็กอันเนียปะขัดชูปิการ์ดช่วงก็หัวในอินโลทรินเกรามนะอันนี้ปาวลีนี่บ่าวนี่ขานันนี่ฮีจะไอตัวระโซมันนี่ปาวลีนี่จูปมินอันนี้โลมินันนินใช้น่าสักเลยอินันโซยาจูไม่บักปาวลีเนี่ยนะชวนอินทราเดวขดังกระจุนสักครั้งเจตีเตอินันโซยานี่โอเมอาบุลาอูนาวเตชวนจุงอาศัยเตจูอันเลวเชเวกะจนนุดาร์ขัดเวลาชวนเกรามนะเล่ปาวลีนี่จูอันปนิเจอินน่ะอันอมติเตปโซยานี่บอกจุดที่ไล่ชวนอาบุลาคัลเวตูร์เตปนัสโซมติเตปเลวเชียอันอมาpolice เตชวนจุงถูเตจูอันหันโบซุยามาเซอดาร์จัดเตเนนะอันหันเอ็นชวนอินมิลเลไทยตะชวงละวะช่วยจุยไงนะอมตะละวะปะปะขัดตัวชูมีเวทเอาเยฟส์มาร์ตินชูพิการ์ดเตอินาชวนกัลินปาวลีนี่อันหมู่ตัวถูเตจูอาเลวเชเวอาเลวนี่ไม่เช่นเอาปังอาหารหมู่ชวนเล่าปากติสวลนี่มินง่ายดามังเจอาทิยาอินาจังชวนเอาเลนุยวักจุงินอัตลานชวกตะได้ไหมอาตุกะชวนจูปาจูมีอดานาอันดาจุยตะได้เงี้ยปาวลีนี่จูอามาฐานีเต็นอันนูเฮียนสวยจุยมาเสหันช่วยจุยนตัวสูนูเอ็งมาอันมุลาวทุงเตียงชวนตุนเข่งเฮียนปาวลีนี่ทีน่าชวนช่วยจอมตัวเละหันเมเบลตัวประคัดมาอันเจตลาวตบไม่นี่เฮงจันจินปฐุมเตอจังเฮียนเงี้ยกันเชียไทยนิตาเล่ประคัดนั่นจู Green Children of the Wool Pit ค่ะอันนี้กุมจะพิสมปนินาโบราคันอังกฤษรำคาหันไงตัวตายละคิดเองหมดจูหลังเดวหัวรูกฮีโอมันนี่สังขจาสมสริปฐุมคันคิงเฮนรี่ชวนทิลบอยทักตักไม่อามาชนะตัวช่วงเฮลนะอาฟปาอินจะชัวกินฟรานซ์สกอตแลนด์และฟลันเดอร์สเฮาเบลเยียมมีเต็นอาฟปาจูอันจันปุยะเฮอินดาวนาเฮียน The Battle of Farnham อันที่จูอุลปิดคบยังไม่อยากเห็นอะไรงมาเซอินเรมน้ำมูมันเราตักเสียมินอันนี้เทรนะคิงเฮนรี่จูเฟลมิสซุมดองเฮาละค่ะจวนลุงอ้อยเราเละเฮงทิลบอยน้อยไม่ฮีน้าปังชิงแต่อันหมู่ไลเวลเวกัดเฮงฮีอันนี้อันลันดานชวนเฮงน้าปังปันนี่เตฮีรัลกันเอโมอันนี้เทนลายเอามินละอังกฤษไปเต้นเฟลมิสเฮาอันที่ดูดาเชียมลายน้าปังกลานเชียเตอันนี้เทตีนานี่เฟลมิสเฮาเฮียนดัชเฮาตรงเป่งประคัดอันมังอังกฤษเหล่าในตัวเตตานขจวนรักนกอินันตรงตีค่ะเอาอังเล่มาตินอันถมนกค่ะเฟลมิสเฮาจวนถมนดังลำตักอันอินเบลทรีนะอังกฤษเฮาถ่วมเน้นเพยขจวนอินดังลำเล็กตักนี่อันวุ่นสินนัชันตูร์ขจูนัดนะอันติไม่อีละคลอโรซิสไฮโปโครมิกอันเนมียฮีอเวทยาจู่ไอรอนตลักชำวางเทงอันนี้มันไล่ชวนอันดัดนักฮะอากมอนอังเรงวุ่นสิงนัดนะGreen Sickness อันที่ไม่ทีนะน้าปังเตค่าอินดาวน่าจังรัลตันอันนี้ชวนสมูมัลเอลวินอันหมู่ค่ะอันไอโดนที่อาชีพเรงซาเตเพยจูอันไอโดนเราชิมาเองที่เรื่องจุดเตียงอันข้อสักละจูเชียตันนี่ละวะจุดเตียงอันนี้อวังชวนไอรอนอันละช้ำนั่นสะโดนที่อันละอันก้าปะทิลมินไอชวนไอเฮลค่ะตุยจอกโดนที่อาชีพไม่อันจันจินจีอันปะขานอันไออินัดชัดสาวตากนูชวนอันวุ่นชิงปอเรตาที่นันเสียกันอีกค่ะมีปนเอาปังจอกที่ชันเนโรขัดจูเชียตาฮาร์โตเวียวงเช่นขัดชวนอาร์เซนิกพอยซ์นิงอันนี้อันริงชวนอันเราชวนปูกนี้อันสวยค่ะเฮงไล่ระมาเฮียนปูกเอาเจ้าไม่ฟลินต์เละจอกไม้นันติปูกฮีเอาทั่วไม่นี่น้าปังเตตานเพยชวนเบรุนัทเบอร์อันนี้โดนะตินอุลปิดเละฟอนน้ำทิ้งกลางโคเตตักเตอินโปนปูกฮีเอาตักบกจูขวจูแห้งลายหุนะอินดาวาอินเบงุนนะเอ็มนะมุนปะขัดนี้ฟอนน้ำขวาเบียกอินฮีเซนต์มาร์ตินชาร์ชอันติบกเมชนเอาปังอินเซนต์มาร์ตินส์เลนอติเซนต์มาร์ตินส์ฮารัมอติไม่ขาเห็นเบียกอินอัศยนะฮีอันนี้เทนี่แห้งจงฮีน้าปังเตะไงตัวน้ำมูมัลโปละปุโลอินดาวลาวัตลานเชรงไม่เตริรัวคานไอ้คงคมโดนนี่เฮตียงทนทุมักตั้งไม่ฮีเราชวกตาอันนี้เทนลายเอาเฮียนกระเชียมาเสสวยตัวงินรินดานไม่นี่ตูมันน้าปังเตฮีคอยมีเงี้ยอันนี้เชี่ยอันเชรงเลยวะ
kan hrelo hlen don ta te po ani mai mele pahnih na chu Kaspar Hauser khani a chungchang a thil makber chu tunge ani ti kha ania kan soitak ang khan historian tamjok chuan lalfapa ni anga an soi kha chu ani lo zia anron finfia ni kha khami atan khan mi malle kha thon tele mi thiam in ti te ngai dan la khom public records te man ania ma se heng hun lai hian boina om ta chu heng le kha thon an ti le public records te hi alo dik lo tlang pui thin ti hi tu nu hian hriat ani le ma se do thei mi lo chu DNA hi ani sang kha jakwa som ko bor khan DNA test an nei ta tlawa a fu lo chang te po kha a om renga sang ni le pahnih khan DNA test chu an han nei le ta chanchin lom om tak ngai hriat ani ta ni Hauser thom no atanga an lak asam le avun them atang chuan DNA an la ta Prince of Baden nen anthisen inzom na hi za asom kwa panga lai mai ani ti alo lang ta ani anu chu Stephanie kha ani ti na ani don chu DNA test hi za hre thei tur chuan lalnu in atupa an phum ati kha lak chua a DNA la khanga yanga anu Brittany DNA khala bokin za chu a hriat thei don ani ma se somkwa panga po hi arin tlak tok viau ani arin tlak na chan ber zo ko chu House of Baden te hian he DNA test ha hian thu chiang hriat ani theinan tia an han dor chuan an ni chuan anin nam noi lo tur thu in an lo chang ngal nge mai ni pathum na chu mei chenau pang pauli ni bo chung chang khani van doi thak tak mai in a chanchin hi han chui zui tu rom meu lova rin dan tlang lo na chuna that tu hi Yves Martin kha ani rinani lo nei tu mi ada na anda ta khani ma se an chui khan han hlin chat na tur kha aum tlat lova pauli ni emon ti no pang an lak tak po kha khoyami nge ani an hre chuak ta chuang lova atong ngai meu lo an ti boka pauli ni ruang an han mu ta ka khan Picards chung kwa chuan an no pang lak chu engtia han ti zel tur nge an hre thiam lo khop maya nu cham en kol na an da taringot mai ni anu thlatlem te misel chawangin abora zui tang nge misels chu mizo chuan sentut kan tiang hi ni tiang chuan a hming tak nial po hriat ani talovani hun te han liam zel sela thiam na te han sang zual zel sela eng tikni emo chuan heng thil te po hi hriat chua hun alo ma na le eng po ni se tuna tan chuan kha zong kha ni le phot mai sela hun man nuam le